Awle awle a Mizo te hi a tun hma atanga di zai thin kan nia eh di inchunga hmang thin kan nia hei tun pawh hi inchung vawk inchung ar inchung vel atan hei di ih ram palai leng ami hei kan leipui bul lawk ami hei kan zai a a lo tha hlawm khawp mai a hei ti hianin di zai dan te pawh. Hre lo tam tak an awm ang a, Mizo te zingah pawh hian kan pi leh pu te kha chuan an inchung ah lal in chen pawh khanin ih di zai chi kha an nia di inchunga hmang kan lo ni thin a, Zawlbuk inchung te pawh zawng zawng te pawh kha Zawlbuk kha tunlaia kan nun nen han ngaihtuah chuanin ah kan thalai hall ang kha a ni a, thiam zirna run ah thalai te fuan khawmna a ral veng ho te pawh ni se a khaw chhung veng him tu zawng zawng pawh khan awm khawmna a lo ni thin a, chung te pawh chu eh zawlbuk chung te pawh kha di zei chhap di chih chhap kha a ni thin a, heng hi an hmang dar em em a ni. Tunlaiah chuanin rangva te kan uar tawh a, di zai hi kan tam tawh lo a. Amaherawhchu eh di hi a ram lungah phei chuan a dai nuam em em a, tiang hianin kan Mizo te chuan tiang hianin di kha kan lo chih thin a ni a, hei tiang hianin di zai dan chu a ni ni. Tihian Mizo tawng chuanin di pawt kan ti mai thin a, tun hma hian di hi a pawtin an pawt a, zung a zung chawp te hian an chih thin an ti a ni. Zung hi an thian fai a, an sil fai a. Tiang chuan an chi a, a duk pawh a duk duh lo va, a nghet tha duh a, a tlo pawh a tlo an ti thin a. Chung chungte avang chuanin di pawt, di zai a hei khawvai a zai a zai a nei ta a tun angah chuan. Amaherawh chu tun hma kan pi leh pu te khan di kha a pawt in an lo pawt thin avang khan di pawh an ti a. Tun thleng hianin a tawngkamah hianin di zai tih ai hian di di pawh tih hi kan nu leh pa te chuan an la hmang zawk thin a ni. Hei hi ah kan pawh sa kha ah kan zai tlak sa kan ti mai ang chu a kha heng kan dah khawm a a hran pawn kan thian leh a tihian a tel tel in ih inhlawh tur te pawh ni se a tel kha kan chhiar a tel tel khatah ih Burma chuan zathum zali te a ni hlawm a hianin an tel lian deuh avangin zali in kan tihsak a ni. He depot na hmun hi Zohmun khua Khampat Township ah Khampat khawpui hi kan hnaih ber a ni a, chumi biala chhunga awm a ni a, a district zawng chuan Tamu district tih te pawn an lam thin a, hei hi Burma Myanmar ni bawk Zohmun khua. ram valh chhung a ni a hei hian kan khaw chhung atang chuan a hla ang reng khawp a hria kilometer hnih dawn lai an chuang vel a ni zawk a ih tui vang khua a hnaih mah zawk a ni tihian thlawh lai pah tha deuh mai ah di a lo awm hmur mai a tiang hian ah kan zai ta bawrh bawrh mai a ni.